voin chu kan last chapter ani boka kan ngaithla ma in hena hian lom thu ka soidua ke story chhiar ve maite minlo ngaithla saka in comment te kalo chhiar thina kalo Hriatpuii vur thin ti te hi in shat lo ka hlawa chuan min support zel turin ka sombok chewa like mul kha viewer tam ang hu in like hi atle thin ka tia min shi tham mula in kho ngai na ka ron dil le ni chu kan story ngaithla mek Itzhak chuan last chapter alo thleng te reng maya alung len thak don in ti em ka vangai don chu ve ti donila season 2 lo la hlau maya hetiang thon thu ngai nom tak min chhop chwa sak tu Hlutei pachaw chunga po hian lom thu kan soi ani chuan season 2 hian kan chunjom hal don bok ti ka ron share tir chewa min lo ngai thlak sak chunjom zel turin ka som vek chewni chuan tuna chuan kan story ngai thak me ka kan lut le to anga tuna mi hi last chapter ni ka ti to kha ma si lo lungai su season 2 in kan chunjom don boka Itzhak tu Hlutei pachaw chapter 33 Muan puya POV Thlan chu midang puina zara kan hai tangeya DNA result lamtorin ka kalme kani ka hlau thon rualin ka beise na asang ru thau boxi a thil thlendan te noi hi ka shithiam lo lep ka thlen chuan result paper chu min lo pe ngal wata en lawin ka office tama chuan ka le ngal dai ringot ka office do kana chuan da in lekha chu ka en ringa ka hong don nge don lo ka shelo ka hlau thong et ani mai midang beise na ti thon mai tu ka ni ang ti mol chu ka hlawani ni e ka ma chun tho thawangai kan ni to mayang chu ti pa in lekha chu kan hong de roka karin ang nge yani result a chuan DNA lo in min lo na samai maktiviao om tak kania ma se min thong bak lo ka beise le karin ber kha ani mewa ma se khonge kanu pui chu ni ang alada mangi athi to ang ka phone chu aron ri de rala khoma pa bok alo ni mana putar doi mang thin kha kan man to nia nangma nge in zo na ron zot la ka du'a imman huna local mai ro o engtiklai pon ka man lom ti pa in phone chu ka da a office atang chuan tuma po shi lawin ka tan chuang hal dora khoma te in chu ka thleng rang nge mai ka speed ta sang em bokani an doorbell chu kan met rala ehe mana lo ludro in hnoi lama an khak rang to che khoma no chuan lo ti wata anin hnoi thim de rei lam chu ka pan thanghal pata thuthleng pakhata chuan do kan lian vak lo bo in kha putar doi thiam ngei mai kha alo thupanga abula chuan khuma pa le anaw te pali vel chuan an lo din hor chap bok a mel chuan ka thinrim na run chok thawin ka taksa thleng chuan aron thununa ka kut chu ka hum ru chung ringot ka thei to pana soi sak ka chak lu tu ki soi ngai na po ka shelaw an omna lampan chuan ka kal pheng hal loka ka in se ru na sakhop mai ma se kala in sum shamani ilo thleng dere lo idu han zo ta che khoma pa chuan alo ti pata room se chuan ka mel tlok mai chongpo ka chong swak mai theilo afala zo du kaneya ukhur dar chuan kan ti a nilawe mana mi mai ani lo ti kan shi chianga ka kalsan theilo se emaw athleng palang ti ka hlau ati deuh tlat awang chuan ka tilui du talawa ama chuan thu in LD thalak su kan phora hepa hi muto em kan ti a alam mulo ti sha chet chuan alu athing deuh noka thok la hok pa in sarai thalak su kan mu le a ani hei hi kati chuan a en deuh wanga alu chu athing le tho ka oi lo lu tuklat ka insum thei to lo dot soi hlek su o ti vin tor pa in do kan chu ka kut khing ni chuan ka beng du ta an phuna sa hlom ngei mai chu mai chu kala du tok lo ama chu pan hnain akor o ma chuan kan tham tho lo pa kanu pui kha abora la sin min shil ro ani lo chuan ka that don se kan tile tuara a hlau thong mel chu mu a shi lek zok ma se khongai na chete ma ka nei lo nangma chu doctor inia mi ti dam tori ni min that theilo theilawin pai se thian aron ti swak choka ka thinrim lu tuk ti ngai na shelo chuan chhuat lai chuan ka the thla thuaya ka theilawi ringamo ti pa in a thut na stul chuan wak ka tumta karil runa le ka thinrim na ti chuan ti turin min tur ut ani adik lo ti ero ka shechiang he khuma pa le anaw te ho chuan min lo dang wata i tha mai chuan a thalawang ril rufim tak mangro khuma pa in aron ti ta ka chuan ka in beng dai le thei shama ente i in puang lawani chuan police kan nia kan that don se
chu she top ro do ti soi ani vai chuan kan pin fe zel don ania anau te zinga mi chuan aron ti ve khur khura police ti taka ke ai chuan mi dop chu an thiam deuh doi thiam pa chu aron tho trui chuya thu thlenga chuan ron thule in thok an la haka ole ka soyange ka tunu kha adam lawa poisa ka mamo ani anni khan poisa min pe a chuan inupui kha en thlatur le ti thrai thin turing min ti a kum tam tak hetiang lam hi ka lo ti to lawa ma se ka chakna kha alo tam ma ani chuan inupui te motor po kha ka en zui renga kan zui renga lom ka pu nen khan chuan ka pu khan inupui te motor kha apasu a chuan mo inupui kha amar ka de khan aladama chuan kha pa nen khan kan le chhuak dai lom inupui aya khan ama ang de urang ada le a inupui kha mo aladam ka ring poisa thanem tak min pe a abak chu shat ke nei do lo ichiam pa po kha amar ala renga kapu bula khan aladam thu po ka soilom kan chan wat lo chuan athidon ti kan she pe ve a masi kapu khan mi in min mu chuan jela kan tanga ni mai ati tlat sia kan tlan si dei lom chu bak chu shat ke nei to lo khuma paril runa mel chu mu mai rwala ni lo ke po chu ti tho kapu ati chu ld ati kan shal vek ka ring ma se tu ma reng kan tong chuak theilo khuma chung te laka hian ngai dam dil ka ba ban sa te reng em ke ma wanga thil thleng vek ani si a kapu twal thatu ka ni lo ma se an ma ni ka pui wang khan min man ro u poisa in ka mit ati delani kala tong chuak theilo kanu pui mangai em chu khonge a omang thil chu ani turang ani vek to a nang hi kan lama mo chi ani anu pui omna chu nangma hian izon chwa nge yanga yang khuma pa chuan aron ti chuak ta nge a engting nge ni ang ka she hlei nem ni le lo anu pui aladamani chuan a ina ada that ka ring kapu khana ina minarana lutir phal lo supa bok chuan atile a tuna jong halang u tho putin ka ti a nakin ha chu ka theilo ka a vek theyang ti hian ti ro ld chu hlebak lawa tangin kan lo changanga anupui ada thatna khan lu rukna le chwa rukna a om ti shilla a office atangin envel turin ti ro chuan akal lam chu keini in kan lo zui ru anga kan man ani to mai khuma pa chuan ati a sar chu tyang chu chi do nem ni hepa hi ada thatna shi si lawa aring hle jok lo mo anaw ti zinga mi pakhat chuan aron ti vele a ke chuan rimrat ngaina ka she ve hau lo ke aya mi thiam jok vek an ni a an ma ni hi ka ring top mai ani nilawe chu tianga a shil chuan a chi ayanga a hlau thong wiawang engwangin nge a hlau thon lawang thilpui tak ati swala lom chu tiang thu a she chuan ril rufim putna huna nei lo tapang adik ka ti khop mai ti chuan kan remra na bo zuin a zan chuan kan chuak ta thama ld chu ka chwa lo tapang sarai po kanu pui le khuma chunga an thil ti hi ka ngai dam theilawa ngai dam chi a po ka ngai hek lo pathian po khian min dem bikin ka ring lo mishing thil ti atan chuan arap thlak ma ani khwa thim to awangin hlutei chu chanchin ka shila local ve du ma se ka fapa umpui angai boksi baka local ve lo se ka du shim bok mingai to alo turin ka shil boka tuna chuan tum pakhat sia ka nei to thil dang ka ngai to thei to lo damdo in lam atang poi minron kol na sakhop mai ma se ka shilo der mak top a office labang lo ti kan sha ta wangin a office changa a in thleng chuan en thaturin kan in sim dara akalna apianga kan zui chuan minring hlelang ti kan hlawani putara po chuan thu oi zetin a phone ve ngal mai boka kapu doctor nupui i thu rukna kha keima hian ka sheve kania o lu rukna le chwa rukna a om ti po ka shia tu in nge shil se aron ti ngal tha a kan pen chu fu don chai khop mai kapu keima hi min she chiang lawani ngei om set chuan an ti vela khuma pa nen chuan ngoi rengin kan lo en reng bok engzat ngei du a zong sen in huang thinrim hmel zeta aron ti chuan khuma pa chu ka va en zawa kan in nui suk mai kapu doctor nupui kha ka va that don ania o local vadro ati zo ro chuan off turin kan ti a off ve mai boka kan ngoi ta wanga keini chu ldea in that deuh hleka kan om thung kan ngoi wang nu chuan khuma pa phone chu aron ritaral ral mai sar ldea chu tuna khan man ho takin aron tlan chhuak ania kan ron zui ve ngal kan tho deuh zok hlama ole film khur ula aman pal hlawang cheu ti pa in a off ta ka om hle thei to lo ka zaching to mai ka ril ru chuan ka tong trai moi ringa ka thinrim boxi boi lautar sham ro o
karil ru chuan ka ti mol renga sar heya kar chu driver chuan a ron ti a glass chu tlemin ka down dewa eldia man mo zeta a ina alut lai chu ka ba mu futa sangte chu karin ang nge in a in khoilai emaw bera alo thuk ru nge ani hi ka thin rim lu tuk chuan kar kong khar hon mai ka tuma ma se khuma pa chuan min lo dang vat ril ru fim put hun lai takani ati chuan ka in sum le shama ka khoi sak to lu tuk hi ka khur ngotin ka sha sana te chu ka en le a dar so ma lo riwa to alo tlai to hle mai ala rei lo nen a in kan en reng lai chuan light chu a off ta maka khuma pa nau te po anon thleng we ta thom dim zetin a in chu an hwala putara keima khuma pa le anau te pani chuan a in kong khar chu dim zetin kan ti chia a police an ni a mi in kong khar ti chat po an hne so khop mai a ina chuan thom dim takin kan ru ta chema min tharo chwaru ka tum lo ti ri chuan ka taksa chu aron fan chuak zok mai kanupui ka hmangai em sangdei o ngei ani in hnuai atangin aron ritlat ka thin rim lu tuk chu om ngai na po ka shelo ka thote hi asam mai donin ka sha chuta thilri burri kan shita sar kamane ring tak chuan an ron ti a ka phone light chu on engin in hnuai kalna chu kan han zong kwala in chung chhona step hnuaya kong khar te reuh te chu alo in hong hiau mai a thu ruk na po a tha khop mai hei ngei hi ani hi ti pa in ka lut ngala step te reuh te oma chuan ka tan thla nge ka thlok thla po ka shelo an omna kan zu thleng chu khuma pa nau te pani chuan ld chu silai tin chungin an lo kher bet ringa kamizon kala mulo kan hoi kwal le a kil khata sang dei lo tom ka ka va mu chuan ka phudeu zok mai a cherin adang beka asam thur zet kara tang chuan min lo en ve reng ti ka sha a chap ti shal zetin amit meng lian zet chu alo sen rama amit khur po a thuk kak mai karil runa lutuk hi om ngai na po ka shelo ka tha te hi azoi zo vekin ka sha min en renga ma se min pan lo mong chang chuan ka pan chat chata ngoi rengin min lo en ve reng bok cherin doldang hle ma se ka mangai na ala bo lawa ama angkhan mel thato lo ma se kamita chuan adu omna alangai reng tho ama zona chuan thutung chungin abyang le lam duk deuh raya chuan kan doma boi keima minsha em kamitui po ka dang zo lo mi pa po inti pa thei ani to lo kanupui ka mangai em thin le mel thatak kha heti khopian alo che theyang ti ka ring phak lo akor hak te chu abalin arim che hle a atret deuh shap bok minsha ti ro kan ti le a men par chung hian alu chu abunga ngawa chu vele aron trap chuak ta keipo kamitui ka dang zo lo ka kwa ta thlopa ka om zona chuan a trap ri hlapa asama chuan ka fop vong ringot pathian hena lom thu ka soimol mola kanupui athi to emaw kalo ti kha alo la dam renga laipa kalome karil ru chuan ka ti mol reng bok reife atra zo hnu chuan khuma pa nau te zinga mi chuan akor chung chuan aron khu a sangte chu alo phudeu ai mai lau thon mel zetin chu pa chu a en kara boi lau chu ka thian te an ni hi engma hlau tur om to lo ibula ka om to lom ka ti chuan a mel po aron danglam ve le ta atong lawa min kwa chot reng ringot ala hlau thong hle ti a shat ngoi he pa hian engti fakawin nge alo in kol thinang shat po ka shingam lo a khum rim sia le ru zeta chuan ka mu thil tira ka mi tui tla te chu twai puatin ld lam chu ka pan le a ka ku chu hum ru in kan hnek thal thuaya chhuata chuan a let thlatop mai aka chunga tang chuan thisen chu aron chuak ngoya twal tha hi ka du lo du na ril ru hi ka pu ang ti po ka ring phak lo ma se he pa ka mu hian twal tha ka chak zek mai akor o ma chuan ka tham tholo pa engwangin nge tiang hi iti ipoi enge asoi okhur hlok chuan ka ti a ko oki ero asang lo min that mai ro mwana ni le lo min that thei lo take ngei om je chuan anui vur ani su keiman ka that thei che lom ti pa in khuma pa nau ti zinga mi chuan a pistol ti ri khau pa chuan aron tin ta ngala nilawe danin shemna pe ang khuma pa chuan aron ti a hetiang em a pa in sum thei hi ka shelo afa pa rong taka thatu po khoi mi alawin midang puta a hlan thei ania ma se sar engma soi to su ke hi pathian nung betu kani a mishing nun na kala thei lo pathian in shemna chu a pedona lom pathian du lo zong engma ka ti thei lo ati ta ka chuan keipo ka in beng dai vele shama
huma palaga tang hian thil tam tak ka zirani baka tuna kan tha mai chuan hriatdu kalanga lutuk a in puanna ka hre du ani sangte chu in lama hruai holowin damdawi in lama chuan ka hruaia LDA ero police station lama an hruai thung kebina min lo da ngal wata doctor ma du I lo duty lai ani hlo awangin test tur ang chu azana zanin an han test ngal wata sangte chu nurse bol po ka phal lo awangin keima nge in ka buala atong lawa ke pon ka baby kheklo a mela chuan a thla amwang hlia hlia ti ka hria a chu chu ka tan chuan atok em ani sangte in bal zo hnu chuan amu hil zui ngal maya ke po abula chuan mu in ka ban chu ka kham tira ka kut chu a hum ngat reng bok aron phule deuh ei thin asang le aron tap chuaka LD khan engtin fakau nge alo ti thinang le mishing ve tho ani a aman lai mani se tlem te talin alaka that a chwa kalo be se sin ma se mishing po ani lo a mel ka mitla a acham a piang hian ka thinrim lutuk chu ka rum chhak hmut thei sana ka enjo jingdar thu malo pe le dhoi to sangte ka muthil san du lo awangin tlaiwar chu ka tum ta zoka a mel chu ka en renga a cher zia hi tinaw lai renga nei lo ka khongai tak zetani katia shi oma lo tor lai khan ke chu tui takin ka lo mu hil thina sin keima le keima te chu ka indem mol mo renga ma se engkim chu ani turang ani zo vek to khwanu rem ra dan hi pom thiam izir zok te ang kung khari rak chuan min ti har zoka sangte nu le anaw mi pa chu ka mu ma saber Hlutei po ka mu ve ngala kanu shon le ka panin thom dim turing ka lo ti ngal wat bok ka lo ching sek ani don hi sangte nu le kanu shon chuan sangte mel an mu su mui hup chung chuan an trap char char renga chu tiang bokin Hlutei le anaw mi pa po kan vai chuan alo har hun chu kan ngak topa me se pakhat ve mai chunga he tiang ati hi mishing po ani lo ako chunga ram hwaya lut ani lo po in a dewaniang Hlutei chuan thinrim se thian aron ti chuak hlaka tong lo turin ka pamit mei wat lo she thiamin a hmui chu chi ve mak mai sofa a kan thut ngoi reng lai chuan sangte chu aron khu ta khar mai manpui tuika indu aron ti chuak sa a hetianga min ko tu hi ka shat lo na hi awan rei to em man mo takin tui chu ka pe a in zo chuan ron in beng kangin midang ho su en kwa shak shaka an mi tui chuan lo shu ngal sok bok nu mate lute ami ta tang chuan mi tui aron luang le ta boite ka van lai na tak che em ti pa in sangte nu chuan a panu chu aron ko a chap ngal lap bok ilowa han tor na sa om em ve ti pa in asam chu dwat se thian achul hliawa kangai to lutuk chewa kapate kanu po invain ati ve sepa rin aide in apa ngai chakhop mai midang chuan an kwa liama a u belnu ka nei to sin a medi hmudu em kan na wa chuan ati sangte chunui sak mai khoimo a mel tha em ati dam dapa chu vele anaw chuan a belnu thalak ni om tak a phone mi chu a endira sangte chu hlim ti hai rual ani lo avan mel thave in school mi ani mo ati oni athiam theilu tuk ringot lekha min zirtir thina chuan kan school bana ate po ka tel vesin guitar ka per pa in ka zai thina guitar per pa in ka zai thina anaw chuan ati sangte chu nui ve sak mai nu khonge ka fapa ka hmusak to mai heta hian in lo shrai ve thei mai lo em ni ati chuan kan in eng shek loma boite chu damdo in borak tem lo se kan ti tlaya I ho vele inin omzar to dona lom kanu shon chuan ati sangte chu alungai mele ta khop mai ma se alu chu abule ngawa doctor ma du in biak se adua inu pui chung changa hian nurse chuan aron ti vakal ro kan lo amang kapai na ti ta ka chuan sangte bianga chuan ka chuk zawa ka lo let le watang ka ti chuan nui sakin abung hawa nurse chu ka zui ve ngal wata doctor ma du I room ka thlen chuan thu turin men lo ti wata doctor man inu pui chung changa chuan shiom ka ti pui khop mai che ma se hei hi apasal ini na angle doctor ini na angin I shat nge anga yani a mel ken chuan a soi hre ti ka sha eng tak chu niang mo han soila madam inu pui hi voi tam tak pong swalani chuan ni min pe lok khan ka ni mi naw a chiat ti ka hmuswak le boka apoi ka ti tak zetani aril rulama ahong na sadona athil ton te khazot lo ula shet tum heksu the ngil tir tum jok ula aman a soi chwa po phal saksu
a thei ngil thei nan thei top i chhuah dawn nia chuan hei hi a result ania i lo en ve duh takin ti pa in paper chumin pe a ka tong chhuak mai thei lo ka ril runa lutuk hi aw chhuah pui ka chak ani doctor ma du i room ka chhuah san hu chuan thok ka la hoka engkim hi keima wanga thleng ani kanu pui chu engtin pon lo om sela ka hmangai na hi ala dai chuang lawang a hma a in ka dua tanga mana kan hlimna kha ka nei let le theinan thei top ka chhuah dawn ani ka hmai chu tuai puatin cabin lam chu ka pan ngal vata ka let le chuan hlutei chawa lo om to khonge midang kan ti deuh hu a hlutei hi afala biak ka du'a baka ka Itzhak zong te lo siam turin ka tir ho ni kha sangtei chuan a lo ti vata hlute nang pu ho to ro boite kha nang ma chawa du che i ti sia a lo trap na salu tu kange sangtei bok chuan a ti le a hlutei chuan min ron en vata ho tu chuan ka lo mit me ve ngal vat bok tuna chuan a fapa chau a ril ruwa a om ani ma na ani ka ho mayang tlaya e tur tui deuh kan lo siamang o boite pon a hmu che chuan anu ti a hringa lang che ati zo chuan hlutei po chu a ho ve le ngal maya irila tramem eng emote i ei du em ai tlaya kanu te e siam tui deuh deuh ka e chak zo tuna thil ka lo e chuan ka e hnem thei lo palang kanu isuka ni zan ai chuan a tong du sot khop mai ka thu hriat te chu hrelo ang hmakin ka oma ka file ken chu a en wang mai amit tui chu a ron thling le taliawa min ron zon hmu kha ka reng ani ka thin lung hian a hria sin ka hming i lam te kha ka hre thei ani heta hian trapo chiawa ti chungin ka kut chu ala a om zon chu min khoi tir wang mai a lung pu dap dap po ka hre thei ka ngai thei lutuk che sin ti pa a fo kan tum chu a lo hoi sun ta daya makkati ma se ka hre thiam tur ani le lam chu min hoi san ta daya a trap ti ka hre mai boi ka ti supa a in su ri hrai mai muang changin kalam chu a ron hoi le a manpui mingal san jok mai ta che ke chu itan ka tling to lo i hriat vek kha hrelo anga tum du su trap fei chung hian a ron ti a soi chu pong sual ani wang kha ti ka hringhai mai chu tianga soi chuan min ti na tak zet ani engtin pon om sela ka iai lawa ka hmangai zwal sut zokin ka hria chu tiang soi su ka hmangai che chu engma in ati dang lam ngai lawang ka ti zo rwal chuan a ron trap ri haka nget zet chuan ka kwa ta wonga itan chuan bol hlo mai kani ka in ngoi ka om zona mai phum kak chung chuan ati i thiam lo engma a om lo soi to su ka zong hmu to che atu man an ti nat le che ka phal to lo ke po ka mitui atla ve bok a chala chuan duat setin ka fop wang mai sangtei POV 1 week later kar khat lai liam le ta LD le sarai te thil ti chu mi zong hriata panzar ani na taka shem tura da ani bok LD chuan manpui nen kan chunga hetianga a omna chan chu manpui nu wang ti asoya ma se chu chuan lam mai ani an ti thung LD a hian midang ril ru apu phazan lawa aril ru lama boina ane an ti tuna chuan ri hepa a ri bok sarai po a in puanga manpui nen kan in nei ma atang dei to khan min lo ti boy thin ti asoi ve bok engkim har sat na ka to zong kha an ma ni lo ti vek hi alo ni tuna chuan ka fapa pon min nel ve to atir kha chuan min nel lawa ka pompo adu lawani kha karil ru ana thei khop mai ma se tuna chuan anu min pom ve to in ka hria kha ka thil ton rap thlak zet awang khan zan mu thil ka har sata ni enga hian kalameng tha thei lo bok achan chu thali don kho eng ka hmu lo wang ani pong swal ka ni awangin manpui chuan min yai pha lawa an soi chhuak ngai hek lo hlutei pon bel pathar ani le to tuna chuan kha thil thleng rap thlak khan min ti boi to lawa ka chap to ngai hek lo ka pasal le ka papa hian min ti hlim em ani tikhan kan story chu lo top ta amai ro chu season 2 in kanon chhun som hal don kan ti kha min lo ngai thlak sak zel turin kan som mol sewani kan story chhiar zo ta ka khan ngai thlak nom lo te alo omani chuan min lo hre thiam ula kan story kha keipon ka chhiar chung khan ka feel em doi vel alan phei ka chuan ka hlau tu khi ka mur ura ka chhiar zom ngam lo thina tin khongai thlak lai si na te po khan ka chhiar chep lei thei lo thina ni chu tiang khop chuan ka fila ang ni pon min lo feel pui ve ngei ka ringa season 2 tam takin kan in hmule anga
chuan like comment share le subscribe lama thahnem min lo ngai sakzel tur sewin in khongai na kanon dil mol mole bye bye veku kan story te hi ngai nom mi itia story dang ngai nom tak tak i ngai thak zel du chuan kan channel hi min lo subscribe sakla notification ka on ngal bukla athar kan da apyangin i munga zung zung theyang